Ehe ehe Dampui view a tha na lai ber a ni helai hi hei khu lai khu kan lawn chho na a nia ta a tunah hian tower ah ka lawn a Dampui hi chu a lang kim vek a ni ti ila ih a lang kim vek han ti ila enge Mualthuam ha Thuampui veng a lang lo a ni chuan helam hi tanky a nia thli pawh thaw thlai lai te thli chu nuam khawp mai chuan phone hi tlak ka hlau deuh hlek a vawnna hi nghet lo Zotlang lai chhum in a bawh chiah khi Zotlang hlimsawtna tam zawk kha a ni a. Saw lai kual eh lo lang hnai zawk a hi Dampui inah eh mamit kawng kan zuk pawh leh na a ni a chuan helai hi helai a kual hi kawng zoom hi chuan kei chu camera chhe aw saw saw sawlai mi saw eh mamit kawng a ni ta a ni chuan kan thlangah khuan khu ta tak nguih mai awm khu. Tut lui a ni a saw lai sawn dap chhuah a awm a khi rawpui chhip Aizawl a lang a eh mitin hmunpui a lang a phaizau te umm pawh ni sela a chhuk leh hi a rei dawn avangin an chhuk san phawt ang e. Chuan hei hi helaia eh building chung a thar beh deuh ser hi umm high sikul tlai high sikul veng a ni a khulai hun presbyterian biakin a awm a khulai chung hring khu community hall kha a ni a kan riahna ban bul chiah a in lian ve deuh ber a khu biakin a ni ta a nih chu umm tikhan. Umm ka lawn chho chauh a video kan shot nghal a ni maw chuan khulai khuan J B an la ve mek bawk a J B hi kan la chhin lawk ang e khawnge awm aw aw khu khulai khu khu ka chhuk thlak leh a dawn ta a ni umm chung hi ka hawng anga a chhuk thla dawn a ni.